Syria marchak Khabur River Hebrai Bible anh zia dan chuan heta hian BC kumzabi paruk na vel khan vana tangin van mi te an lo chuka Hebrai puithiam pakhat Ezekiela chu mai chana muin an bepop The Bible UFO connection ti ziak tu Patrick Cookie chuan Ezekiela hi kebar lui kama om lain lampanin thlipui na satak alo tlea kol na satak phekara chuan ember rong hi muin Hebrai thumal ember omzia hi polyspectrum metal ti na ani ate Ezekiela hian dartle mi ang atia he dartle asoya hi thir metallic ni in he thil hi avirbok ti chuan chu thil chu ama a lo tumin thok le khata chu thlipui kara tang chuan mihring ruang ampu thil nung pali an lo chhuat thu asoi bok Bible anh zia dan chuan Zawlnei Ezekiela mi mu te hi cheruk tin an kowa mai pali thla pali le an vun te chu dartle mi ang hian an eng Ezekielan tolai lir a mu le thil nung mak tak tak a mu te hi in larna aniang nge khovel ni lo mundang hlataka tanga min ron thlo tu ni zo kang ti chu chui mi te nga event tak pakhat ani Reverend Barry H Downing chuan he thil hi UFO ni ngei turangai Bible chunga chun ania achan chu he thil hi tolai lir chunga tolai lir dang omang mai ani thu a soi wangin classic flying saucer thleng thlok thei ruang am an soi dan nen hian thumun an ne ate astrophysicist Travis Taylor chuan Ezekiela hian tolai lir pon lam chu virlovin a chung lam huil hi a Varte asoya chu wangin atu soi han ngai to chian hian engine asoi na ni ngein a hriat chu wangin heng asoi zong zong te hi thil makemo magic lam ani kher angai lova thiamna technology mang hi ani zok mai thei ate Philip Copen chuan Ezekiela hi mundanga hruai ania thil engengemo an hri hnuwa alo let le tunlai chana chuan hetiang ang in hruai bo hi chu abduction angai ani ati ve bok Zawlnei Ezekiela thil mule tonte hi vanlam in larna tello mun hlata ka tang local min ron thlo tu te hi ani thei zok mai engem ti in zo na lian tak awma hengai dan hi ancient astronaut theorist Eric von Daniken chuan kumsang khat zakwa samruk pariat khan Chariots of the Gods ti le khabua aron ziak chuak nge nge kumsang khat zakwa somsaria conference Eric chuan hemi chungchang hi asoi zawna ania NASA engineer Joseph Plumrich chuan Eric athil soite hi aoi lo hle Eric chuan Huntsville NASA munpuya thu soina kavanea Ezekiela chungchang hi ka soilang bok hemi hunlaya NASA chief engineer Joel Plumrich chu ka hna lo kalin Eric ithil soi chu angai nom view rolin Bible hian eng technology ma imulawang min ron tia Bible me Ezekiela chungchang hi alo chiar chua ve hrim tur thuin min thla ate Blumrich hian vandanikena theory diklo na tur hi azong na salea ima sela Ezekiela le khapu an chiar chua ta ka chuan aziak tu ngai dan chu atrom pui ve tatlat mai Ezekiela chungchang an chiar chua ta ka chuan le khabu pakhat The Spaceship of Ezekiel ti chu Plumrich hian aron ti chuak ta chu ta chuan Bible in ziak tolai lir ke pali le in ngat landing module lem chu aron ti chuak tel bok ti chuan kum engemaw za aliam hnuwa Chairman Structural Engineer Hans Herbert Bayer chuan kulbang neilo achung in hong tolai lir chung khung thei tur siam tura Ezekiel hril ani na blueprint lem chu aron ti chuak vele a Eric von Daniken hena athil siam blueprint lem hi athon ngal Eric chuan he blueprint hi ein chian hnuwa Joel Plumrich chu phone mangin a beta ngala Ezekiel spaceship model chu aron king thengem ti zotin Hans Herbert Bayer po Ezekiel temple model lem asiam chu
a hnen a lo keng turin a hrilh ta bawk a ti chuan hmun leh hmuna an hanin chian hnu chuan model pahnih te hi an lo in mil ta thlap mai mak teuh mai chu Bramri chan Ezekiela spaceship a siam hi Hans Herbert Byron temple len zong Bible zi anga a siam chhungah hian a leng ta chia ani chui mi te ngai dana chuan Bible a Ezekiela chanchin atang hian ataka alien hmuna a om ti fin phiana anga an ngaia heng khovel pon lam me extraterrestrial tele mishing te hi kumsang tam tak chung chu an lo in pe popreng thin ni in an ngai bok inge ingai tan ni vele